Estheri bung rukna chumi zan chuan lal chu mu hil theilova lal chan chin ziak na buron la turin thua pe a ama a chuan an chiara bik thana le teresa lal pindan veng tu kongkhar veng tu pani ten lal a hasuera chunga kutlhak an tum thu mordekayan alo hriat tir thu ziak chu an han mu chuaka tin lal chuan chumi thu awang chuan mordekaya hian eng ang choi moina le ro puina nge mu pha le atia lal chhia hlo arong bol thin te chuan engma ti sak a hlo lo an ti a tin lal chuan tunge ni kot hung chunga omso ati a chumi lai chuan hamana chu a khai hlum na siama mordekaya khai hlum tir tur thu lal hne na soi turin lal kot hung pon jok chunga chuan a lokal ani a tin lal chhia hlo te chuan a hne na ngai te lal kot hung chunga om chu hamana ani an ti a tin lal chuan lo lut ro se ati a chuti chuan hamana chu luta tin lal chuan a hne na lalin mi choi moi adu achu engti saknge tha angle ati a ti chuan hamana chuan lalin keima aya a choi moi du zok tunge omang atiril ruwa ti chuan hamana chuan lal hne na lalin a choi moi du chu lalin a in bel thin lal puante lal chuan thin na sakorte lal lukhum lalin a khum thin te ron lak sakni sela tin lalin a choi moi du achu thuam nan lal puan le sakor chu lal upamin ber kuta pek ni sela chuan tir sela kot khler fan pui sela ama a chuan lalin a choi moi du achu hetiang hian ti ani ang ti in puang zel sela ati a chuti chuan lal chuan hamana hne na isoi ang chuan lal puan le sakor chu vala thuaila lal kot hung kongka a thu thin zudami mordekaya chunga chutiang tak chuan vatiro isoi tak zong kha mai om hau su se ati a chuti chuan hamana chuan lal puan le sakor chu avala a mordekaya chu a thuama kothlera a chuan vel tira ama a chuan lalin a choi moi du achu hetiang hian ti ani ang ti in a puanga tin mordekaya chu lal kot hung kongka a chuan a lokal le a hamana ero chungui takin in lukhu in a in lama a ho tavar maya tin hamana chuan anupui zeresi le a thian zong te hna chuan a chunga thil lo omdan engkim chu a shila ti chuan ami fing te le anupui zeresi chuan a hna to swal i to na mordekaya chu zudami ani chuan i chel lo topanga ama a chuan i che swal nge yang anti a chutia a hna an soilai mek chuan lalpindan veng tu te chu an vakala Estheri buat sai roi thena akal tur chuan hamana chu man mo takin an hruai ta a